tun truma chuan insert delete hide le unhide dan te kan zero ho vale don ani excel a kan lut le ta ti jung kan mong hian tiang en lo lang ta masaberi insert ti dan kan en potanga antina chung lampang hin en ta la b c d e zona hian in thil box table khalo in siam ta chu b le c in kara hian table cell dang arok vekin om tharo se ti kan du chuan kan da du chuan c a hian ve khat kan click nga ti hian chunga hian kan right click nga insert ti hian kan click don ai ti khian kan mong hian athar kha hei lom thlata kha alo ni ta ti chuan enter na kha insert dan lo ni ta ni tiang chi chuan chuk zong ni ta tuna phei zong a hian kan u dabel du ta chu ti ni chuan kan du lai kan click me nga ti khan right click le nga insert tiang khan kha ti dan lo ni ta chuan kan delete le du ni chuan chung ta kan click le nga kan right click le nga delete ti khan chu tiang chi chuan ta hian phei zong kan du la chuan ti khan kan right click le nga delete lo ni le ta ni ti chuan naka insert le delete dan lo ni ta tuna unhide le hide dan kan zero don ani hide no sign an ti la tu na kan ko nei d lo ni ta hemi d cell b ka hi mi table kan siam hi kan db ka line so kan lo hide du ta kan lo thu bo du ta ti ni chon d a hem ve kan click ka nga kan right click ka nga he te line to ya hide te kan click don ani kian d kha bo ta ti hian b c e ti khan om ta ti chon kha kan hide to sa kha kan ti lan le du ni chuan c le ti hian e hi kan select nga kan right click le nga ti chuan unhide ti khan kan d khalo lang le ta ni ti chuan auto ber na tan chuan hemi table kan siam hi kan du na mun muna kan choice on thea table kan siam b ka hi hei table kan siam b ka hi china kha kan select nga ema table kan siam china cholo bo kha internan 1/5 chau te lo la du tai la kan du chuan kan select nga kan du china kha chuan he te lai chung sir ta star ngom chi hian kan left click nga kan tiang kan choice on thei ni kan du na mun muna kan tiang khan tu tiang che chuan te lai po hi choice on du tai la heti omla heti cursor online chuan choice on thei lawa heti star ngom chi hian kan choice on don ani click nga tiang khan kan transform vek te ni kan du dan khan tun trum tan chung kan du tok le potanga